Awle a hmasa in kan channel lo ngaithla tu kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka rawn buk hmasa che u a ni. Manipur District hmun hrang hranga Zofa te kan chenna chunga chanchin kan hriat theih ang ang te a tlangpuiin report kan rawn pe leh ang a. Hei Manipur Jiribam lamah nimin lam tlai lam atang khan buaina a tling a. Buaina a tlenna chhan pawh hi thil dang ni lovin Jiribama tuna Meitei ho an chenna khua an han sawi danah chuanin khata mi pakhat a hming kha Soivam Sarath Kumar Singh an ti a, Tumnga leh Tawkku a ni. Ani kha a tlawm a, va inthitlai tura kal kha a rawn haw leh ta lo va, kha kha a chhungtin an va zawng a, a motor, a bike leh a chapal an hmu a, ani khan hmu ta si lo. Tikhan vel ram khangah khan an va zawng a. Kan han hriat theih danah chuan Rani Punzi an ti a, khami bul ramhnuaiah khan a thisa in an va hmu a, a nghawng chem a zai sak a ni te an ti a ni. Khan thinrim khanin Police Station ah te va kalin buaiin an va siam a, khat atang khanin anni ho khanin Zokuki te thah a ni tih tiin khat chuanin Ziribama Kan unau Zofate an chenna in thenkhat te kha an hal a, thimhlim vela kan han hriat danah khanin in sarih an hal e an ti a. Tin, zawh hnuah chuan Paite veng lam pawh in 32 an hal sak a, mi pakhat an hruai bo bawk an ti a. Chutiang chuanin nimin zan lamah khanin Assam Rifle Khang lai huna duty ho khanin nizan lamah kha chuan thei ta tawp chhuahin an control kha a ni a. Vawiin nitinin tiang khan engmah inhmahna leh lungina chu a awm lo a ni. Amaherawhchu mi pakhat muang an ti a kum 40 mi a ni an hruai bawk a kha vawiin lamah a ruang an hmu an ti leh a. Khatiang kha a ni a tichuanin Zanin darna leh a chanve velah khan Meite Rambai Bengal ho an rawn thawk leh a. Nizan lama buaina avang khan tuna Jiribama Assam Rifle Camp-ah khanin keimahni Zofate nunau tlavar ho kha sipai camp a awm kha an ni a. Sipai camp kha a rawn beih tumin a Rambai Bengal ho rawn kal kha an ni leh ta a, kha kha Kan sipai te ti mai ila Assam Rifle ho khan Blank Fire tiin ka ti khan an lo kap let a, khatiang khan buaina kha a inmung chho ta a ni a, tah khan a ram vai Bengal ho pawh an rawn thawk ve kha, khatiang khan an buai a Meitei ho pawh an hlauthawng a, tun thlenga chanchin kan han hriat thei danah chuan. Meitei ho pawh khang lai hmuna awm ho kha motor tam takin an inthiar chhuak a, tin, keimahni lampanga nunau tangkhang ho zawng zawng pawh kha chanchin kan hriat theihna hnung berah chuanin an inthiar chhuak vek a, an him tawh tih kha a ni a. Amaherawhchu, hei hemi an inkahna hi a kal zel a, Meitei ho inte pawh kha an halsak niin kan hre bawk a. Chu chu a tlangpuia kan han hriat thei dan te a ni a. Tin, he lam Phaitual kan tih lamah te leh hmun dang dangah pawh Jiribam lama keini Zofa volunteer te ho pawh an ralthuam neih ang ang te nen Meitei ho beih tur khan i an inpuahchah a tan an la an ti a, chumi bakah chuan Imphal lam atang pawhin Police Commando ho Jiribam lam pan hianin an rawn kal tih te kha a ni a. Amaherawh chu tun thlenga chanchin tlangpui kan han hriat theihna hnung berah chuanin Zofa khang hmuna a tangkhang ho zawng zawng kha. He hmun him lamah phur chhuah vek an ni tawh tih kha chanchin kan hriat thei dan a ni a. Amaherawhchu hi khawngaihthlak awm em em mai chu tuna muang kan tih kum 40 mi Meitei hoin an hruai bo va, tukina a ruang an hmu leh ta an tih kha nikum lamah khan a nupuiin a boral san a, a naupang pathum nen khawsa a khatia a fate kha awmpui a ni a laiin pa ber pawh kha tikhan hmelmain an thahsat leh ta a, an fate kha mipa naupang a upa zawk kha kum 10 vel a ni ang a, a te ber hi kum nga bawr vel a ni ang chutiang chu an la ni a, an thlalak te kan lo hmu an khawngaih tlak em em a ni tih kha ka han sawi ni se. Tichuanin vawiinah bawk tuna Kangla Tungbi tuna buffer zone lam a nih chu Manipur-a Kampuk lam hnaih a ni a, khatah khan Meitei ho tuna Sekmai lama Runlui kam khatah khanin quarry ang deuh hian sawta lung ho saw hei phaizawl vek a la ni a, amaherawh chu a chunga lei tlem te an han ngaih chhuah chuanin lung vek lung vek tuna lui dunga lung heng te ang hi a ni a, heng hi Meitei ho hianin JCB te khang te kha hmangin tuna Shaktiman leh truck chi hrang hrang hianin Hemi lung hi Imphal khawpui chhung leh a che vela in sakna leh eng eng emaw a an hman tur hian a reng kha a ni a. Kham kha vawiin chawhnu lamah khanin laipuiin an kap a. Khata hnathawk ho kha an hlauthawng an tlan darh nasa khawp mai tiin a video te pawh kan lo hmu a. Kham kha a ni a, kha kha zanin tlai lam khaw thin tuna Jiribam lama an inkah hun vel khangah khanin Meitei te nen an inkap leh ta a, kan unau kan volunteer te kha an inkap nasa khawp mai a, chanchin kan lo hriat danah chuanin anmahni kha tuna Arambai Bengal 31 unit te Police Commando te khatiang khanin i an ni a, khatah khan hei a fighting commander an ti. Sekmaia 30 unit a rambai Bengal ho fighting commander Ronald tin i an unit a 2IC Roshan khang te khan an hruai a, Sekmaia VV volunteer village volunteer te nen tin Manipur MPA kan ti a, khang ho te nen police te nen Chanruala an va beih kha a ni a. Khanin ka kha chanchin kan han hriat thei danah chuan zanin dar nga dar kua rik dawn dar riat leh minute 55 vel thleng khan an inkap a. Tunah chuan an inkap kha an vang tawh a. Kan volunteer te lam kha chu tumah thi leh hliam an awm lo a, Meitei te hi pakhat an kap hlum niin an sawi a. Chu chu chanchin zanin atana kan han sawi thei leh kan han hriat an hnung ber a ni ta a. Mar hei Jiribam lampang hi an ngaihtuah awm em em a ni. Hei an buaina rawn intan dan pawh hi tun thla liam ta May ni 14 zanah khan tuna Jiribam khawchhak lawka phai tual kan tih Zokuki te khua a ni a, heta volunteer tlangval pakhat Seigawin Sing sawn an ti a, ani kha zanba riat vela dawr va kal kha a rawn kir leh tawh lo va. Volunteer a thiante khanin nasa taka an zawn hnuah pawh an hmu lo a ni. Kha kha a tukah nilengin an zawng a, an hmu lo va, a tuk leh ah pawh an zawng leh an hmu lo a ni. Amaherawh chu an thumnaah khan tuna Jiribam khawpui sirah hianin Jiribui a luang a, khami Jiribuiah khanin i a ruang kha tuiin a rawn let kha an hmu a ni. Khangte kha a ruang kha an hlawm a, an han en khanin hmaisakna hnu hma tam tak a taksa chungah khan a awm a ni an ti a. Khatah khanin in indona kha a thleng thelh a, amaherawhchu khalaia Meitei. Peace Committee ho khanin hei tu tih ber nge te pawh hriat a ni lova, chuvangin keini pawh min puh chuang lo ula inrem dan ngaihtuah ngu an ti a. Hei an inrem a ni tih te kha hei mipui lam ang kha an chawi tir ti tih ni khan ka hria. Khatiang khanin indo lo tura remna te kha lo siam kha an ni a sawm lamah chu. Tin, tun kar kal ta kar hmasa lawk kha niin ka hria ka tah pawh khanin inremna kha engkah kan inkap lo vang keini ho chu khawiah pawh awm ila ralmuang takin i awm tlang ang u an ti a. Amaherawhchu tunah khanin a meitei ho tuna i Sawivawm Sarat Chandra Kumar khatia anga a thian han hmuh takah khan hei chanchin bu danga kan han hmuh danah phei chuanin a mi kha Congress kulmut a ni a. Tun Lok Sabha inthlanah pawh khan Congress tan theihna tawp chhuah a tan la a ni a. Kha kha a thattute kha tute nge an nih tih hriat loh a nih na chungin a bjp lampang kha chu an han ring fel deuh a ni a. Amaherawhchu Meitei ho khanin i a mawh kha keini Zofate chungah khanin i mawh an phur tir a, khati khan thinrimin khatiang khan inte kha rawn hal tanin khati khan i an hruai deuh a, mung a pawh kha. Tin, zanina kan han hriat tih danah phei chuan nufa, hmeichhia nufa kha an hruai bo tih te kha kan han hre leh a, an chanchin hi kan hre zui lo a ni. Chu thleng tun thlenga chanchin kan han hriat theih dan a ni a, Meitei in te pawh hal sak an ni tih te thleng khanin a chanchin leh a video te pawh kan han hmu a, khang te kha zanin atana i Manipur boruak kan han hriat thei te a ni a, hmun dangah Kangpukpi tuna Thailand mall lama an inkah lah kha tunah Darkawri dawnah khanin inkah kha an ti ta lo a, Meitei ho khan tlan chhe leh tiin an sawi a. Tin, Moreh lam te, Palil lam te, Lamka lam te leh hmun dang dangah chuan vawiin lamah Engmah chanchin danglam han sawi tur a awm lo a ni. Kha kha zanin atana report kan han pek thei te a tlangpui chu. Aw. Zawhna kan lo nei a khatah khan maw? I Tikhan nangni chuan a hmun a kal tawh leh a hmun lo chuan tawh te chuan khawilai nge Jeribam a awm anga eng ang nge tih te kha inchiang lutuk dawn a. Amaherawh chu khawvel hmun hrang hranga Zofa zo hnahthlak te kha chuan kan hre vek lo anga a bikin Mizoram chhunga awm te pawn a awmna hmun a tam zawk hi chuan kan hre dawn lo a. Tuna an buaina a an in beihna ber Jeribam area hi eng ang nge tih te khawi lai nge chuan Meitei population engzat nge Zofa te engzat nge kan nih tih te kha min hrilh theih chuan. Nge a ni tak e. Jiribam kan tih hi Manipur rama ram chhung a ram laili Imphal atanga tlak lampang tuna Silchar nen hian inhnaih tawh an ni a. Jiribam leh Silchar inkar hi ka hriat sual a nih loh chuan kilometre 37 vel a ni a. Hemi Jiribam-ah hianin Zofate pawh tin Kabui Naga kan tih te, tin Meitei te heng hi Hnam thum hi kan cheng khawm a ni a, kan cheng za ho a ni a, tah hian Meitei hi a tam ber an ni a. Tichuan i mi rawng kan tih ka bui kan tih ho heng ho nen keini Zofa hmar paite kuki kan tih te heng ho cheng za ho kan ni a. Helai ramah hianin a tlangpui a tam ber hi Meitei te an ni a, an population hi Jiribam District chhungah hianin anni ho hi a lo berah sing thum vel hi chu an awm phah in a rinawm a. Tin, Jiribam District chhunga keini Zofa awm te hi ka hriat sual a nih loh chuanin i kan zavai mai hianin sing hnih bawr vel chu kan awm phah in ka ring a. Amaherawhchu Hemi Jiribam khawpui chhungah hi chuanin Meitei ho hi an tam ta a. Hemi Silchar lam law law tuna Tuiruang lui dung heng lampangah hian keimahni ho kha kan tam leh ta thung a. A Jiribam district chhungah na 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 chuanin Meitei ho hi a majority chu an ni mai a ni. An tam zawk a ni tih kha kan han hriat turin ka sawi duh a. Amaherawhchu nichina ka han sawi tuna i Sekmai Phaileng Mall tuna Kangla Tumbi kan tih lam erawh hi chu Imphal atanga hmar lampang hmar lampang a ni a, tuna Dimapur Road kan tih hi a ni a. Tichuan a inbeihna hmun hi Imphal atanga Kilometre 35 leh 40 inkar heng vel hi a ni ang a. Sekmai kan tih hi Meitei ho tuna Imphal khawpui chhung atanga tuna Senapati Kangpokpi District en hmaa an khaw lian ber ber a ni a. Helai hmunah hianin Meitei ho hi Sekmai area velah hianin 30,000 40,000 vel Meitei ho an awm bawk a ni. Kha kha a tlangpui a kan han sawi thei te a nia. Tuna Phaileng hmul kan tih kan volunteer te ho an tanna helai hmun hi chu keimahni Kangpokpi district lam a ni tawh a. An karah hian buffer zone tuna Kangla Tuambi kan tihna hmun hi buffer zone a ni a. Tah chuan Phaileng hmul tlang atang hianin kan volunteer te ho hianin a chhuk zawngin Meitei ho a ram vai tengul heng a rawn kal ho zawng zawng kha a chhuk zawnga an kah kha a ni a. An rin pawh a tha hle a ni zanina an inkahna kha. Kan volunteer te lam kha chu engmah tumah a thi leh hliam an awm lo va. Meitei lam erawh zawng i pakhat chu a thi niin an sawi a. Amaherawhchu Meitei ho hi a thi leh hliam an awm pawhin Engtik khawtik mahin an sawi chhuak duh ngai lo va, khatiang kha an ni a meitei ho hi. Chu chu a tlangpuia kan han hriat thei dan tura kan sawi thei te ni se, nichina kan sawi tak Jiribam kha Imphal khawpui atang hianin kilometre 210 vel a ni a. Imphal atanga Jiribam inkar hi chu tlangram vek a ni a, tlangsang tak Karah hian tuna tuna lui lianpui thingtlang lui tuna Makhaw lui kan tih hi a awm a, a piahah hianin hei Tuiruang lui kha a awm leh a ni. Tuiruang lui hi tuna Senapati Kangpokpi chhakah hianin hnar a nei ta kha tikhan a luang ta zel a, he lamah Manipur-a Pherzawl District lamah tuiruang leh tuivai infinna ruang leh vai chhuah kan tih atang hianin chhim khaw zawnga luanga kha khati khanin hmar lam hawi zawng khan a luang leh a, tuna Silchar bulah hian va luang chhuak kha a nia maw? Kan han hriat theih dan turin kan sawi a ni chu. Aw aw awle awle. Tichuan hei a tawp nan eng emaw han sawi duh te i la nei em he tun hnaia buaina thleng chungchangah? Hei buaina hianin kian zai hi a rel mai hi a rinawm lo va, Meitei ho lah hian tuna Tarik ni 26 zana ruah sur vanga Imphal khawpui chhunga tui let kha. 27 zan atang khan tui let khanin Imphal khawpui chhung khan a men lovin a chim a, damdawi in te leh hmun pawimawh zawng zawng tuna Governor in te, tin Manipur Bhavan an tih an rorelna in Assembly te, leh hmun pawimawh zawng zawng khang kha a chim vek a, khatia Imphal khawpui chhung a tuna an sumdawnna bazar zawng zawng Pauna bazar, Thangal bazar, Ima bazar, Goa Kaithil a hmun zawng zawng damdawi in te nen khatia han chim takah khanin Meitei te khawpui chhung a an dawr a an thawmhnaw leh A ei leh in tur stock a an dah te khut a, in hnuai lama an store room a an thil dah zawng zawng khang te kha damdawi te ni se, nitin a ei leh in tur kan mamawh te ni se, tin thawmhnaw te ni se, electronic thil lampang ni se khang zawng zawng kha nasa takin a ti chhia a. A hei media ho ina interview an ti a, an hlauh te kha an han sawi chuanin tam tak a ni. Hei engzah nge tih a tui lianah hian a a channa hi a ropui khawp mai a ni. Chu chu a nih avangin tunah hian anmahni refugee camp a awm pawl nen tunah hianin Imphal khawpui chu a ui vut vut mai bakah an thawmhnaw kha an rawn thiar chhuah ho khang rim chhia avang khanin thote pawh an pung nasa a, hri pawh nasa takin a leng dawn tih hi an hria a. Hemi tui lian inkungkaih hianin hei khawvelah tui lian hi hei aia nasa pawh a lo awm lo vang enge kan sawi thei. Chuvangin hei khawpui hi phai ram hniamna hmun lai takah kan nei a, chuvang chuanin Zofate ram hei hi a lian thei ang bera chhuhsak dan ngaihtuah ang tih hi tuna Meitei ho rilru a nih avangin tunah hian Meitei ho hianin min rawn beih tak tan dawn nge tih hi a hriat lo a. Chuvang chuanin keimahni Zofa mah bik takin Manipur-a awmte kan hotute ni ta se, kan volunteer kan pasal tha te ni ta se, inral ringa silai ral thuam te inral ring ringa an awm a, nasa taka tan lak a inthu rual a Meitei ho hi an lo do let hi a tulin a pawimawh tak zet zet a ni tih kha rilru a awm a. Tin, hei tun hma a May thla ah pawh khan vawi khat kan rawn sawi tawh a, Meitei ai en thiam ho chuan June ni 15 hei hi ultimatum ang deuh khan an sawi a, June ni 15 hnuah chuan Manipur-a indo a awm tawh lovang. June ni 15 hma hianin nasa taka indona ni thum hi a awm ang a, ni thum chhung chhun lo chat lova indona a awm ang a, chumi hnuah chuan June ni 15 atangin Indona hi a awm leh tawh lo vang te an rawn ti a, an rawn sawi lawk kha a ni a. Khang te kha enge ni dawn kan hre lo va, kan awi tak tak lo va. Amaherawh chu Meitei ho hi mi lungdiam an ni a, hetianga an puithiam te INP ring em em mihring an ni a. Engtin nge hma an rawn lak dawn tih erawh zawng kan hre lo va. Amaherawh chu Min rawn bei let leh ngei dawn tih erawh zawng hriat sa a nih avangin hmun tina kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te khanin intawngtaina te min rawn um zui ula, chutih rual rual chuanin ground-a awm Zofa hmun tin leh ram tina awm khang ho pawh khanin a hma aia nasa zawka inral ring ringa an awm a, a rawn beihtu tur an lo kal hun huna E, lo beih tura inpeih sa an awm kha a tulin a pawimawh tak zet tawh a ni tih kha a thutawpna kha a rawn sawi duh ni mai rawh se aw. Aw, awle. E, hei report a rintlak leh chiang fek fawk min pe thin a, a lawmawm hle mai. Ka khawvel hmun hrang hranga Zofate tan i tangkai tak zet a, Pathianin hual him che sela, lo dam tha zel ang che kan inti a ni.